Hei tukin zing chu kan school kalna lam te ka rawn vlog dawn a ni e. Hei au Remi nia, au Malsawma, hei Daniela. Mer kha pawl engzang i ni tawh Remi? Pawl ruk. Pawl ruk a nia, Malsawm nang? Pawl thum. Pawl thum a nia, Daniel lang teh. Pawl khat. Pawl khat a nia. Anmahni school hi nuam an ti lutuk a maw. Remi leh Malsawma hi unau an nia, anmahni hi ka pu fate. Daniel-a hian nuam hi a ti em em a ni school hi maw. Malsawma hi ngaisang em em bawk a. Hei tiang zing tin kan inthlah a, tlai lamah Remi nu hian min rawn pick up sak a ka pi hian. A hna bang a nin school atang min rawn hruai haw sak ve thung a. Keinin zing lam kan thlah a ni. Tunis dar riat a nia hei. Zing dar riat leh minute sawm a ni dawn a. Boruak a nuam dawn khawp mai. Kan in atang school hi minute 30 vel kal a nia. Traffic a zir te pawh a nia hei traffic hi car ah tam ve a. Kan thleng tep tawh helai in te hian a la sen helai in hi nalh tawp. Chuan hei kan inkhawmna kan thleng tep tawh a biakin bulah school a awm nghal a helai pawh hi then an sa leh mek bawk a hei kan inkhawmna kan biakin chu hei hi a ni a hei Sharon. Lai kan inkhawmna biakin a ni a tah hianin hetah hian hei kan biakin a ni e hei Charlotte a kan biakin a ni a chuan naupang ho school chu hei he kan lo in line hetah hian kan in line thin a hei naupang infiamna a nia hei hetah hian kan in line dawn a ni e hei an school hei Daniel te school a ni e. School. Hi. Kan Kohhran School a nia tah hian pawl riat thleng a awm a, pawl kua atang chuan boarding school ah hostel ah an awm angai a, kan awmna atang darkar hnih vel hla ah a u hming sanga kan dahna school ah khanin pawl kua atang chuan an kal angai ve tawh dawn a, sawrkar school ah chuan. School bus an nei vek a hei kan kohhran ah hi chuanin school bus hi a la remchang thei lo va tihianin kan inhruai kan inthlah ve zel a ngai a hei helai biakin kawta in hi nalh asin hei helai pawh hi sa nalh reuh lutuk hei helai in te pawh hi helai in te pawh hi hei nalh tawp. Haw lamah Asian dawrah kan bazar lawk dawn a, bazar nghal lawk ang a, a dang kan veng lama kha Kroger ang kha chu kan inbul te te a awm ve a, Asian dawr tak hi chu kan hlat a tah hian hei hethei. Hrang hrang an nei a hi. An va rem mawi em em ve hei. Banhla te e hei carrot te. Thei hrang hrang te a ni e. Thei chu kan la nei a, thei ho chu lei hrih lo mai ila hei e apple te pawh a mawi lutuk hei a chi hran hran in hei avocado len zia helai hi pum a lian tha tawp. Chuan Indiana lama ka lei thin kha chhang chhang lian deuh deuh kha hei. Ka la bawk anga tiang chhang hi a thlum lutuk lo va ka duh a thingpui nen te hianin hei a tui em em bawk a. Lamah pawh hian hei chhang bakery Mizoram vela an chhang kha chu tluk miah lo. Saitual an bazar an chhang te kha tui zia kha maw ei ka chak lutuk tunah te hian he lam chu salen hei sa a ni tawp a ni a hetah hian hei hei chu bin hrang hrang te an ni e an rem thlap thlap bawk nen hian thil han en kual vel pawh a nuam khawp mai hetah hian fu te an nei a ni hei fu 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 hi maw helamah chuan a to khawp mai a hei hei pawh hi eng nge le hei eng thei nge mawni. Kan duh zawng chu kim deuh vek a ni helai dawrah pawh hian hei tomato te hi fresh tha asin. La phawt anga hei. Ka haw leh mek a hei hi kan in bul ania hei Indiana lam kan veng ang deuh khan hei in hi an lo sa leh ve mual bawk a hei a thlang lamah pawh hianin a ni bawk a. Lam pawh hi hei hei pawh hi an sak zawh a then phei chu an la zuar a then an awm tawh a kan veng ka lut leh tan a hei hnah mawi te pawh an lo dil tan tawh a hei bar thla November thla. December, January, February vel hi vawt vawt chho leh dawn a mahse helam boruak chu tlem chuan a zia awm deuh a vawh dan te pawh vur hi kan nei ngem aw a chang chuan an nei miah lo a chang leh an nei a. Exer la duh tan chuan kan veng chhung chu duhthusam a ni hei a chhuk a chhuk a awm a chho awm bawk a than hluam hian an rawn haw leh thin a ka pa te pawh tihianin ke kal pawh hahthlak tham ve a ni. Vawiin hi bawlhhlawh paih ni nia hei an lo la tawh em aw. Nizan lamah kan dah chhuak a hei. Awii good morning Sarah hei lo tho a a pa mu ve leh chiah a a pa hna bang hei kan bang te pawh hi maw a lipstick ho a nih hi. Hei leh dawn em umm ei maw ui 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 ei nasa ve carrot ami ei a umm engzah man nge kha engzah man nge. Ka lo lei ve thei ang ka lo lei ve thei ang min lo siam la ok lawm e aw lawm e aw umm vawiinah hian Sarah hei nge tih dawn tih chuan maw a infiam a kei hei hna ka thawk pah dawn a ka hna ka log in dawn a tihianin bengchheng suh aw lo tih ve deuh kha ngai reng a maw. Umm a Pumarin a tho tawh aniang. Pumarin good morning va ti rawh. Lamah ka pa pawh news ngaithla pahin chaw a ei a. Zanin hei tun kar chu tawngtai hapta kan nei a, zan lam inkhawm te a tul dawn a. Hei tun mai kan ngah lutuk a, mai te kan kang ang a, a chhum te kan chhum bawk a tikhan hei mai ban chi nia tui lutuk a kei phei chu mai hi ka duh khawp a. Tihianin hei vawiin chhun chu hna phone ah ka log in pah a hnathawk pahin eirawng te ka bawl a hei Daniel a lo haw tawh chuanin a homework han tihpui nen ka hna pawh duh angin ah ka ti chhunzawm thei thin lo va a school kal chhung thahnem ka lo ngai a ni hi hei tihian ka pa pawh chu a lo ei ang a. Mai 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 a ni e tui dawn lutuk tawp mai. Hlauhpui a hei purun var hi hetia kheh sa vek loh chuan hei han hman dawn vel hianin en tur a tam thei lutuk a tihian kan lo thian sa leh dawn a ni maw khawi maw min lo en tei va chhe lo ve a hei a nutei chhuak tur a lipstick lo hnaih leh vek tawh a ni hi lipstick te incheina te hi a sangah kan dah vek ta maw serai hian lo la zel a amah hian lipstick te hi duh lutuk a. Hetia naupang toys a mi hi chu a duh miah lo a, a kai rei lo bawk nen. Hemaw i lo ti thiam ve mi? Tikhan dah rawh le tikhan. Kan dah leh rawh le hei. Tia mal sa vek khanin awl em em a. E kan in pawn lam pawh hei phiah a ngai tawh lutuk hna a rawn chil a. E a chhe lo asin aw mah hi maw. Model tur nih hi tiraw an kheh la. Umm than maw lo mal ve a. Tian in mal ve thin em? Hei dawr thenkhatah chuanin mal ngai lem lovin an lo mal sa a. Mahse Costco ah chuanin hei Costco ah chuan a tlawm bawk a hetia bag khat hi dollar nga ania hmun dangah chuan to pawh a to deuh a Costco mi te hei tia tih loh chuanin a buaithlak loh lutuk purun sen purun var te hi tlawm a tlawm bik a Costco ah kha chuan i thiam ve a khati lo kheh hrim hrim pawh kha tha. Hetiang maw bei ve nasa lutuk hei tihianin a lo dah ve zel a maw tikhanin hna kha lo ti sawt ve tho nih chu. Van thiam em em. Naute kha hmeichhia ngei dun mipa. Tunkara naute pawh mipa nge hmeichhia kan hre dawn a. Serai hianin hmeichhia zawk a duh a maw? A u hianin mipa a duh a. Enge aw lo pian ang aw. Enge aw kan neih dawn ni. Enge inrin ve? Hmeichhia nge inrin a mipa? Lo inrin siak ang u aw. Kei hian enge aw ka lo rin ang tih chuan hmeichhia kan ring phawt ang a. Hmeichhia kan ring phawt ang a. Chuan enge in lo rin kha min lo hrilh ve ula chuanin tun karah kan hre dawn nia aw. A pa, kan nupa in a numa chhing kan surprise tir dawn nge aw keimah hian a pa hi ka surprise ang nge tih vel a ni. Keipawn ka hre chak ve tho a maw ultrasound ni khan. Ultrasound ah te kan kal ho anga chuanin ahh kan hre ho vek dawn nia aw hmeichhia nge mipa inrin kha min lo hrilh ula. Kal zo tawh a tikhan a kheh sa a kheh sa vek lah hi a rim hi a chhuak ka tia ka duh lo a tia han mal sa khanin siam dawn khan a awlsam a. Hei Serai chu hna ka thawk pah sia a lo muhil daih ni hi hei phone ka hman chhungin lo indawm vel nasa mai. Bawlhhlawh paih motor a rawn kal a, bengchheng lutuk a lo tho daih mi. A mu rei ve tho mai. Darkar khat vel phone ah ka awm a. Oi te harh tawh dawn em? Nge mu leh dawn? A u hi lal thei sin hei Serai hian pheikhawk hi lo lak sak vat vat fanu te hi chu aw caring mi hi a duat thei sin fel thei asin aw Abigail i ten ah tawngtai inkhawm kan nei a hei kan haw chiah ni e Sarah Daniel oi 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 Daniel pawh ti vel nasa lutuk.